bazar thlir tu te chibei ule November nili zirtop ni ani a khovel chanchin thari longai thlaliang u US official pani chuan nimin khan chanchin bumi te komin Russia sipailal te chuan thlama sa dei to khan Ukraine in dona nuclear ral thuam chu engtika ngen mananga engtin ngen manang ti chungchang an lo soi ho to ni in an soi hengmi te hian nuclear ral thuam man chungchang soi ho na hian sipailal engemaw zat an tela Russia President Vladimir Putin ro atel velo ti in Russia hian nuclear ral thuam hi aman mayerin omlem lo ni in an soi thung Russia ram thu puang tu Dmitry Peskov chuan khothangaram te chuan nuclear ral thuam chungchang hi ahlu hlang theiang berin an soi puang ni in a soya chuti lai chuan October thalai hola nuclear ral thuam chungchang sipailal ten an soi ho wang hian US le athurwal puite chu an ngai a thazan lo ani September thatop lam khan President Putin hian khothangaram te dem na thu a soina hleya Russia ram le Ukraine ram he chu te humhim turin engral thuam po mang hre don lo ti po a soitela Putin a hian khothangaram te chuan nuclear ral thuam nei tha anin tia wangin ram dang te chu an thu hnuai da an tum ti in NATO ral thuam a in Russia ral thuam te chu atun lai jok ti po a soi ni kha heti lai hian White House National Security thu puang tu John Kirby chuan hunakal zela hlau thon na kan nga tulani ati nilai ni khan Russia Foreign Ministry chuan thu chu siamin anram himna ti der thong khopa be na an to kani chuan Russia chuan nuclear ral thuam mang turin dikna anei ni ti an soinon le a hemi hnu lok hian UK Defense Secretary Ben Wallace chuan Russia nuclear ral thuam mangani vai chuan an chan let na an hle don ti soin achang let ve ngal ani nuclear ral thuam man le man lo chungchang a hian thil chiang om lovin in pu ton na le rin dan in soi siang na a om meka chuti laya thil chiang tak om chu tunma zong a in khovel hi nuclear ral thuam man mai ngai khopin adin hun a thalo mek ti hi ani ome Pakistan ram Prime Minister Hui Imran Khan chu nimin tlai khan Pakistan ram kho chaklam kho pui pakhat Wazirabad ta kong an zo lain akeya ka hliam ani hetianga Imran Khan ka ani chan hi apol te chuan tha an tumwang ni nan soya Imran Khan a party Pakistan Tehreek-e-Insaf PTI te chuan silai po ka wang hian Imran Khan ba ka bidang pali in hliam an tuar ni nan soi kumsom sari mi Imran Khan hi kumin April tha khan Pakistan Prime Minister atangin ban ani a khamin hu khan Imran Khan le apol te hian in thlan that ngiatin Pakistan sarkar thar chuan nor renga tunan kongzo nei po hi hei wang tho hi ani Prime Minister Hui Imran Khan hi Lahore damdo ina lir thei manga phur thlen ani a angala ka ani thu PTI thu puang tu chuan a soya PTI roi tu jingami State Health Minister Yasmin Rashid chuan Khan hi ngai to mani lo ati he thil thenga silai met puak tu hi police tele PTI worker te chuan an man ngala ni zan Khan thil sol ti tu hi police te chuan thu zot fe in police te achan na chu video mangalak ania social media lama hmu tur awm hala Imran Khan kap tu pa hian Imran Khan chu mi puite kong diklova a hruai wangin tha dum ti a soini he pa hian a soi chiang hlea Imran Khan hian mi puite a hruai kholo na salutuka a mel hi ka mu pe to lo mani chu wangin tha ka tuma midang tha ka tum lo ama che hi tha ka tumani atiani he pa hian October ni somni pariata Imran Khan an mega rally nei atum thu a soi tang khan ka hlum tumna nei to ti soya tuma tho pui anei lova party sa khole helpol zom anei lo thu a soi boka voina hian tha ka tumani keima in kalo kala tuma ka tho pui lo bike in kalo kala kapute dor a bike po kada ani tong try tura mi buite soman ni lai hla an play lai taka tha ka tumani ati police te chuan he silai po ka wang hian mi pakhatin nun na chana midang pasari in hliam an tuar ni in an soi heti la hian PTI party hruai tu senior Asad Umar chuan an party chairman Imran Khan chuan hetianga ama tha tumna hian mi pathum aring hel ti asoya Imran Khan hian min kova ama tha tumna hian Prime Minister Shehbaz Sharif Interior Minister Rana Sanula le Major General Faisal Nasir te chu aphena anin rol arin thu a soi ati Umar chuan heng mi te hi an ni na tanga ban thoi an ni lo chuan Khan hian an rampum norna a hoi hot don ti a soi bok hetiang hi ni ma se Pakistan Prime Minister Shehbaz Sharif chuan hein kana thleng hi adem thule rang taka chui zui ani tur thu puanga Pakistan President Arif Alvi po in tual tha tumna rap thak takani ti in adem thu a soi ve bok
Pakistan sarkar chuan in thlan pui nei hun pa ngai nakuma in thlan pui nei tumani thu an puang rang chungin Imran Khan le apol te hian in thlan that nei ngiatin thei top an chu azela tuntum hi kumina rally an nei voi ni na ani Pakistan a hian politician te tha mai mai an ching hlea kumsang ni pasari po Khan Prime Minister Hlui Benazir Bhutto chu public rally nei na tha aloni to ani Karle in laini November niriata US midterm election nei tura chuan campaign in a vote to bathling chhotan to a US politician te anin beina to viawa US President Joe Biden chuan Donald Trump le apol te chu mi puitero rel na rap bet tu anni ati Democratic Party hruai tu Biden hian a campaign na chuan tuntum in thlanna lekha hian mi puiro rel na du tu te tan du thlan tur a omani chu mu mai mi su atia Republican candidate then khat chuan an chaklo chuan result an soi se le nge yang atibok Republican lam chuan Biden hi mi puite tender zong le a sarkar thil ti fulo tam tak hlia khu nana Republican te beya an pu ve bok tuntum midterm election a hian shilok tu tamber chuan House of Representatives a Republican an chak don ni in an soya Senate ero chak zok tu hria thar khopin anin hne tok ni in an soya ni laizan Keinitan nimina Biden a thusoi America rampu mati chua chuan Biden hian President Louis Trump chu kumsang ni somni President in thlan result pom lova thinrim na in huat na le tharum thona vul lian tu ani atia tun hnaya Democrat House Speaker Nancy Pelosi pasal tharum hanga beina jutar langin midang huat na le phiruk na wangin tharum thona athleng thina ni atibok Biden chuan candidate sang te chuan an tling lawani chuan in thlan an chu mek result chu pomantum lo ti asoi boka Republican lam chuan Biden hian US mi puitena sarkar an ring tok to lo ziale thilman sang chaklu tukte hlia khunan hetiang thu hi asoi ni anti ve thunga House Republican Minority Leader Kevin McCarthy chuan President Biden hian America ramin inlung rual kan mamo lai takin min tension atumani hetiang ati na chan hi thil dangwang ani lova a policy diklo wanga thilman sang chhozel a thunun theilo hlia khu atumna wangani atini bazar thlir tu te zinga US midterm election chungchang hra chiang du engemozat kan wangin tukin chu I hanlu jil thuk hret te ang US a khuan India rama parliament kan ti ang Congress awma chu ro rel na in pani House of Representatives le Senate an ti te soikopna ania midterm in thana hian he Congress a member ni tur hian thlang chuak thin ani Congress member thlang chuaka in thlanna hi kumhni dana nei thin ania US President in thlan kumli dana nei thin in kar lai hol taka in thlanna nei thin ani wangin midterm an ti ani Congress hian USA rampum puitan dan an siam thina House ti an soi mai House of Representatives a chuan dan siam thar sang an soi hova chu an pomin an pai theya hei hi Senate a soi ho ani le a an ni hian lo pompui lo theina dan an nei ve thunga Senate hian President in sang thok tura ruat te pompui chu an na ani boka atula ri chon President po an chui thei ani US a state tin in senator pani an nei theya an Trump chu kumrup ania representatives ta hi kumni Trump an nia US state sang district tin in ayo an nei thung ani November tha midterm in thlan neya hian House of Representatives seat zong atan in thlan pui nei ani thina Senate member hun thuma thena mun khatatan in thlan nei ani bok thina chumi pi lama chon midterm a hian state lian deuh te po in an governor le local official turan thlang bok thin ani tuna hian Democratic Party chuan House le Senate a hian tamber ni nan hau ve a hemi awangin President Joe Biden atan dan thar siam le dan sa ti dang lampo aol sampha hlea chuti rol chuan House a Democrats an tamjok na hi chiat ema wangin an duang thalin ro an rel thei bik lova tuntum in thanzo hian Republican lam hian House a member tamjok ni na an hau ngei don ni in soi ni a Senate lama ero Democrats lam hian a tamjok ni na an la chel zel an ring thung House a seat zali somthum panga hian a tamber chu Democrats le Republicans te hian an lak tur a chiang kuara chuti lai chuan seat somthum vel Pennsylvania California Ohio le North Carolina state te chu atu zo nge chakang ti soi har satna ani thunga heng seat somthum zinga tamjok la the piang hi House a rel tu tur ani don ti na ani chutiang bok chon Senate a seat somthum panga atan in thlan nei ani dona
heng zinga hian Nevada, Arizona, Georgia le Pennsylvania seat te chu eng party in nge la don riat har khopa anin hne tok na ani ve thawani Mitt Trump hi president nilai Trump chan vea nei thin ani wangin president nilai che thatle thallo ta langtu dar thalang thataka ngai ania atlang puin huai thau sa ro rel lai tan chak har hle thina tuntuma phei hi John president Biden hi mi pui ngai danan la ka piangin ama du tu hi za songa hnuai lam ani deuh zela an din hmuna thate chiam lo ani Democrats lam hi seat changtam jok an ni thei chuan Biden atan na tho awl samsot dona chuti lai chuan Republicans lam an chakani chuan US sarkar lai pui ro rel na an chok boi thei hle dona kumsang ni somni pali president in than lom tur thlengin an din hmun adang lam pha thei dona Biden sarkar chu na thok thei manglovin an siam thei hial don ani tuna hen Biden sarkar hian nikum January ni roka US Capitol buaina khan President Louis Donald Trump chu na takin an chuin an chai buaya thu buai an siam saka Mitt Trump election a hian Republican lam an chak chuan Trump pa chui tu committee thlengin an thu hnuaya dona wangin Trump pa hmalam hun thui tak hril tu tur ani dona chu mai baka chuan Republicans lam hian Biden an pu na chi hrang Chinese sung don na a in rol dante Afghanistan atanga US sipayalak chu thut dante chu an chui ngal du hial mai thei boka Biden atan hian chet har satral dona heti la hian president hian congress in an pass dan hrang te po a president thu nei na hmanga a pai thei thaw wangin congress le president te chu in bein na tak thok manglowin kumsang ni somni pali president in thlan pui an thlengrok thei bok tuna hian Republicans lambatangin Florida Governor Ron DeSantis le Texas Governor Greg Abbott te chuan kumsang ni somni pali president in thlan huna Republicans candidate ni tumin an bei ve meka Trump an Republicans candidate a campaign puite an chat chiat vai chuan sangni somni pali in thana hian Trump hi president candidate ani lo thut ve thei tho boka heti la hian Michigan Wisconsin le Pennsylvania Democrats an chat that chuan Biden atan hian sangni somni pali president in thana candidate ni le na chance sang hle ni in soi ani bok bazari lo thlir wangin kan lo me